Sergeant LV at chuan in chung te chanchin ron soi le apyang chu na taka shemin ni ang enge in la nga a zanria in ei du lo te ni lo chuan in luggage kha pu ula tlan ro u ati that thata anni hau po chu thau ngal swawin an thing rem theu chip chuan an tlan sap sapa wang songa chu aboi kher mai hei liang chen ka keng siang lawanya aron ti a ani chu ron le tin na ron pui wata gu apo ni san hnuaya filai taka chuan an khaya she omati kher mai tuna hian ka thin rim to tak zetania ka king don che u ti in a awraya chutia guwa a awlai chuan commander goa chuan azubur chu alo hutai hle a guwa in khaina bula chuan azubur ruwa keng chung chuan ava phei chat chata guwa chuan minlo chanpui te ti mela melin kati diklo tak zetani min ngaidam ro u ati a Mr. Goa chuan azubur chu la in nim vut vut chung chuan a in saka guwa chuan engthil nge moi ti le kawain khada ro ati a Mr. Goa chuan wain chu tuiti mel zetin a lem khal khala guwa chuan kawain khai du chuan ni nei theyang ma se min phuarna hi min phel sak photla kara po tam takala ne ania ati a Mr. Goa chuan wain tui takani hi ka du zong takani ti in azu chu alem le khal khala guwa chuan shil hai zetin alo en ring rimata Mr. Goa chuan a ipte dabrak rakin khai hi izuman tur ti in silver coin pahni aron the thla a guwa hne na chuan charta che alati zui ani la chuan mang ang zetin min fiam vela mi a alo ti twawa Mr. Goa chuan azo na po chang lo chuan hey tungye dollar ni ti bo chewa helaya cheng thir pahni hi tu ta nge anei tu in ron in puan lo chuan ka nei de don ania ati a poisa thir the thlak chu azuk char ngala guwa chuan a che dan vel chu shil hai zetin alo en renga midang hau po an thing rem pu in an latlan kwal char chara an ha to hlum kher mai an zinga chuan shenjun sana chu atlan chakbi ka wangsonga po in pombor lukin atlan ve zela chapawala kha an hungbera ron tlanin shial yang cheni po aron phalawa an hming hi lama har lutuka tuna tang chuan sha I kan ti to ang sha I po a chaw to hle a amani loka a thianu nen anin biak na te chu angai to chhuaka a thianu chuan naktung mai hianin in register to don sia inarwa semati a ani chuan min ngai to du su ka thil ti hi ka she chianga lomati a thianu chuan thashui nei tha a kungfu la I thiam boka mipa anga I omangai ti kha sherengla midang chaw or laula ani lau chuan ini na dikta kan she chhuak vat mayang ati a ani chuan relax ro min ngai to lutuk du su ti dan tur ka shalom kani na dikta kan sha chwalaunan kain thup thei em anga ti lai te chu angai to chhuaka arin aida in thila lo ol sam lawa an how to pala chuan tlan chakru satel iphone in tlan muang zo ka lo maron ti chena an chaw to hlum kher mai chapawa po anung bera atlan ve zela wangsonga po na thirbel khumina ha to hle a elvia thopui pa munhul nei lawa chuan elvia hne na anon thleng chia sia kan ti mama deuh lo mo ati a elvia chuan ti mama lave mi hau safa hi ranya kanem lutuk chuan min hnoi chhia mayang ati a thian pa chuan midang kan train chin ang bok khana mi train ni tuma ati a elvia chuan kha aya ale choma har sa in ka train don ani kan ram veng him turin heng sipai te hi kan train angaya anma ni wang hian kan ramin ma ason pha don ani kan chunga mi te po anma ni a hian an mi ta fu thupa uluk zo ka kan traina kan film khur le zwalanga ani ati a thian pa chuan ani chuan Mr. Goa so engi a chanchin vele ati a elvia chuan a velo anga ngai mi ala a son ti ro ati a thopui pa chuan ole alauti zirlai haupo an latlan ve zela guwa ron langin kathi don ania ti in chapdeu chaw hian minvan ti re thei em ramhwayan ni ringota loma ti chawa shenjun sana chu voisonga tlan to in
Elvia chuan I chol ha dam theyanga lo ti a chutia a chol a hmu chuan a thian pa chu a ron chol ve ringwata Elvia chuan nangkha voini tlan kwali langa yania ati a ani chuan katlan zau to renga lo ma lo ti min ti der tum su a han hoin vatlan le ngal ro ati a ani chuan sir min ngai dam the to mai lovem ni ati a Elvia chuan lo ti pun belin voinga dang le vatlan le ro ati a ani chuan timmo a lo ti lai chuan Elvia chuan voi som dang le ati le a ani chuan thuoi lo ngam lovin ole katlan le ngal do na ti chula wang songa chuan sia in hena voini tlan kwa le kan lamma ba kan ya ka ro le ti tang ang le ati a ani chu me chia ti taka alo chaw to na samai ka tho tha thei to lo ka mi ti hi avai roi to in ka sia ati a wang songa chuan ika kha chipla inarin thok tum ro ati a sia I chuan ka thei to ngang lawani e ka chaw to lutu ka chun zom thei to lawang ati a wang songa chuan nangma in ka kalsan thei big lau che ti in abung bial hau chu ada tharum ruma le a chuan a chu nok I tlan thei to lau chuan ke po ka tlan big lawang tlai cho chu in helai hmuna hian kan mu mai donia ati a sia I chuan tunge I ti tak ti sia nang chuan cho I ngei thei po ani mai thei a ke chuan ka ngei ve thei lo ka ro le ka lang ati a mong chang chuan an in zui le det a zana lo ni chuan sia I chu adom tura chuan a oma khum pahni omin ama chau chuan a oma hlim zet thian ki ma chawin ka om don ani mo ati a baduma a om lai chuan guwa aron lut ve hlola anin roommate don ani mel sia I thingrem in hong hau chu khum pakha zoka chuan a da pheya a chunga chuan hmeichhe korba hi a hmu a lakangin makti zet hian a chek kwal vela chuti lai chuan sia I chu baduma tanga ron chhuakin an hanin en ren ro na guwa na korba alo khai der ti awa hmu chuan ranglu tuga vatlanin avalak saka engei ti a avati guwa makti chu ala re theilawa ngoi reng chuan sia I chezia chu a ena ani chuan enge heta hian I lo ti a ati a guwa chuan enge thil dik lau oma enge heta hian ka lo ti mo ka room ve thau tur ani hi nangma in he room a hian ni om do na mo I lo ti hmana mi a tunge ni a in sia ta ati zeka sia I chuan mol in tiril rozet in aner noka guwa chuan ahnunga akor thu ruk chu ron banin engwangin nge khatiang meiche korte kha ikola mihur om thadu lawami ini a ati a sia I chuan engwangin nge ka roommate ta ni lo om khera nang ne na room khata om dun hi ka do hlei ne mati a guwa chuan nang po hi roommate tur du om tang ni ini in sia ami a ati a sia I chuan room dang ka vadil don ti in a thingrem chu asyam hal molmola guwa chuan angei tur to khian kongka ka hon sak kher te inga yemati vela chuti lai chuan hamri kan ron hamri twara Elvia o ngei mai chuan ron chwa khom ru le tuna hian ngalin na ron ti a anua chuan an room pon chewa in thak po in thang man lavin an in tlar dala chen kha chu ke korbul nian chawan dinga chapawala ein bwal laklo lai ani nge korpo halavin tavel chuan in tuam hluna Elvia chu ron ve kwal pa chuan tukin jing khan kanin hmuto thawa ka in hmel sha tir to kher lau mayang cheu tuna tang chuan he academy a hian lekha zirin training in neyanga ka thazar hnuaya nge test nein exam te in nei bokanga ti a miswal tak kani lawa ma se he hi shereng ro wo boina ka du lawa boina in siam lau phot chuan sheo min ti lawang ma se min ti thin rim tu in om phot chuan in chunga ka thil ti tura min dem thei lawang chuan helai hmuna hian rules tlema zong kan neya chungte chu in zom that phot chuan kumhni chungin sheo min ti lawang pakhana chuan dormitory a kan dan ti in zomanga ya jingda ruka thavin daruk le minute som ma in khumin siam fel vek turani daruk le minute som ni ma in uniform in ha fel man vek turani daruk le chan bia cha tuk chuan kan honga
daruk le minute som thum panga ma in tuk chuan in e zang man tur ani a minute soma in ron tlai chuan voi som ni in tlan kwa lang minute som panga a in tlai chuan tuin hnuai in bual na in alo nga kang che u ati a zinga pakhat chuan sir enge chu enge tuin hnuai in bual na chu ti in alo zota Alvia chuan naktuk zana mutlai la atuka minute som panga in ron tlai la ishema yang ati a Alvia bok chuan adot lia chuan zana dar ko ma in laita in offin kong khar zong zonga in khar vek tur ani chumi hnuwa ron ho chuan voi som thum wakin tuarang zan khwa a ron ho lo chu skula tanga hnuwa chhuwa in ni bokang chuan in dom chunga meizia zuka zu ina in khel phalani lawa opiam lo zu in om chuan ti hlumin ni angati a du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka mila subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sak le ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya